pasal tha rang china bung ni na ziak tu Daniel lal nun puya fanai than pari la churil runale zak em chuan alo la trap fe ya afa pa rang china chuan lo thlamuanin nu trap to su kapa bula hian kan om to don hleinem hanti pa chuan anu chu alo ku ave na sa a pumoya po lo har to in achalla chu rin ai tak chuan alo kak na sale nga la thisen chuak la chu atop thei mai si lo tlangwal ho chuan an in lama an zon chho ve ngal boka uparum vungan lal ina han thlen chuan dam veng lama thil thleng zong chu an soi ngal zunga chuta lalpa chuan ava poi thin tak em o ahar chuale mai melem vunga pa anti chuan uparum vunga chuan ka hre hau lo mai le lalpa anti chuan lalkham vela chuan tlangaw pa nang zuklom ngai mai ta che puton vela te ina chuan zuklang ve top mai te chanchin kan lo ngai chang reng don nia anti chuan tlangaw pa po chu aliam zui ve nga la tlangaw pa lo let le chuan puton vela chu ala har lo thu le liam na sataka nei thu lal le upa te ho an hril chuan lalkham vela le upa ho te chu an han ngoi de wanga chuta lalpa chuan a o chu han thian khakin engtin nge mo kan han tiang le phuar pui lalpa lung ti oi lo la a hlo om sia in soitlang chin teng miang han ti pa chuan lalkham vela chuan a vaibel chu an fop khutua tuala upadang te an han ngoi tak thapa chuan upakham vela chuan zoi ban char chuan lalpa ti dan thiam po har hle mai ka ti hian kan ngai tu china nak tu khian kan tlangwal ten puton vela chu zon phei mai sela an malama chanchin lo va hril hrepa saturin kan pasal tha te tir bokila a thalong mo an ti chuan upasel lue chuan ni e a tha takang a ton vela la achin hriat ani si lova anuk cha mai po thil hlo om takani tia an lo tui ni ve clear nu chuan lalkham vela po chuan ni e phuar pui lama chanchin lo va thlen masak chu apoi mo hle ani leido nei theina khopa thil lian tham ani awangin vunga pa nangi vatlom ngai mai lo chuan kan pasal tha ngur lian ale tlangwal dang pani khat iwa howanga anti chuan uparum vunga po chuan alu lo buveng ngutin nie lalpa rem thu kan va soi chuak zo talo ani pon indem lawa kan ti niang chu nui hak pa chuan a han tia chuta lalpa kham vela chuan nie vunga pa khatiang lama khan chuan hlau thong du ta su pasal tha te po kan nei ve a eng po thleng se lo ma chon kan in huam ve nia anti chuan uparum vunga vek chuan kan lalpa nge i thlamuan puiom thin te khoi nge nak tuk jing var triana kan chua don chuan zolbuk lama pen koi te ngai mel sia kalo zuk trin ma sa nge hanti pa chuan tho chu an rual zui nga la ni po suk chen ora ni to ang ti vel chuan uparum vunga tele pasal tha ngur lian ate pon phuar pui khokot chua chu thleng to in an han thu than dai songa mau theya an tui pai te po chu han dot kholin zotlifim lo tho heu chu an han in chem tira rei moi to kan chol nu chuan phuar pui kho chung lama chuan an han in zui lut ta thama khomi pui tela chuan chutia mi khual palingot ron in zui ta tham chu makti mel chuan an lo mel ang hreka lalin an han thlen chuan uparum vunga chuan lu ta dilin lalpa lal hleyan lu alo phal nu chuan in chung lama chuan an han in zui lut ta thama chuta phuar pui lalpa lal hle chuan odam thluk tak chuan zo pui lam hola ni rengin eng tua kalal interon loi lut tamai nge inni poi hai thleng chu a omani em long mo nui hak pa chuan an lo ti vei luama uparum vungan kil khata an kholal upamin ber ni thin puka phranga a mu chu makatiang reng hle maya an borua ka chiat mai po a hlau ru hle ani
chuta a o chu han thian khakin lalpa kan chanchin ron thlen tur hian ati thin rim ngai chepo kan ringa chuti ruale ro chuan i za ngai na po kan be sei ani ni zan lama ton vela te nu pa in ti thiam lo chu kan khopa moyan thela lo tuma chu chu ton vela hian lo ngai theilovin thing fa kin pu moya chu alo vatlu der maya chu chu kan tlang wal ten lo ngai theilovin ton vela chu an chil ron ta nga la kan han thel fel meu chuan ton vela chu ni kho helovin aom chu ni to maya an nu kero ala chat lowa tuna hian kan tlang wal ten kan hnung an ron tol me kani an ti chuan fuar puilal pa le upa ho te chu an ka hau maya chuta ton vela pa pusai vela chuan vin thak hian khorap thak takin ni chuwa ka fa pachunga po zangai na in nei na nge han ti pa chuan aang ta buana chuta lal pa chuan ton te pa insum ri phot te an ti chuan pusai vela po chulung oi vak lo chuan a thutum buawa chuta uparum vunga vek chuan lalpa apoi tak takani kan tlangwal te po kan zil hrep to nge a mi in hriat thiam kan ngai ani hi an ti chuan lalpa lal hlea chuan han tho khal pa hian a reng thua tun nai chho chu zo pui ho hian mi hi in ngam tama ma em o kan lo tia chanchin kan lo hriat danin kan ton vela hi in lalpa son a ma po khan salam alo choi tir mai ba ka alo zil hrep to ni ten kan lo hria tin ka thian pa ngoi thang khu ma pa alo not chuak le nga la in lalpa chung chang sa chu langai tua kan tum deuh hrim ani han ti pa chuna zu pui an tlak deuh pupa chuta uparum vunga vek chuan lalpa puka phranga hi kan lalpa na not chuak reng lo adu thua pem chuak ani an ti dam thup chuan puka phranga chuan vunga pa dot chiang lutuk chui ron soi ni ka chunga in thil ti man hi chu in la tur don kho han ti pa chuan uparum vunga chu avau ti tia chuta pasal tha ngur liana chuan thangkhu ma pa kati vak vakami khual lo chon ta chuwa zo pui khuwa in om chung zong khan uparum vunga aya du sak tu che itongem ni an ti chuan upaka phranga chu handing hluain ngurlian nangin ti pasal tha sakap thei satlia khan min khak ve ngam mo izak lo hle mai lalpa he mishing hi mania kan ton vela salam choi chan na bul pui ber po ani hi hanti pa chuna kok ta soka upasai vela la chuan lo tui ti ve in nangma wang hian mo ka fa pa chu in lalpa chuan alo zil ve khang lan ni in la hedon kho an lo ti ve tur ta ka phei chuan lal in thom hria chuan mi then khat te chu lal in tuala chuan an lo pung khom man hiala chuta lalpa lal hlea chuan akut chuan a upa te pani chu han zap da in zo puilam palai te hna chuan ti hian thu an soi nga la ka upa ho te poi in soya tin ka unau pa in lo not chuak boka katlangwal ni khorelovin in lo khoi boka thataka kalomi khual chan tur cheu hi aom lovani in chunga za ka ngai don lo chu hunin ala hrilang chu ka khuwa in ria porem ka tilove tuna hian ka khuwa hi chua san ngal ro hanti pa chuan room ngula chuta upa room vunga te po chuan lung oilo zat chuan lal in chu an chua san zui ve nga la upa room vunga ten lal in an chua san nu chuan phuar puilal pa chuan a khotlang wal rual te chu puton vela hliam zon tur chuan atir liam zui ve ngal boka khuwa thim to wang chuan uparum vunga te po chuan meicher ta siamin man mo ang reng tak chuan zo puilam chu an pan le ta soka an rin ai tak chuan an khotlang wal ton vela ron zon tu te po chu to khar an in ti to khop mai reimoi to kan kal le nu chuan phuar puiram chunga om chang pui mual an ti hmuna chuan an khotlang wal te chu an va po ve ta hlola chuta zo pui tlang wal ten chutia an rin lo lutuka an upa te le pasal tha te an muthut mai chu makti mel tak chuan an lo mela uparum vunga chuan an tlang wal te mela zona in phum ru a mu chuan tilom zia chu soi ngalin
puar puilal pa in akhua zan khat po ria aphal lo awang aron let le ngal an ni thu an soi chuan zo pui tlangwal te chu ri deuh hakin puar pui ho chu an vatimak em ve an lo ti ve clear a chuta uparum vunga vek chuan tuna hian puar pui lampon minron pan mek karing toa ta hian lo ngak lo mai teng u puar pui lama zan ria po kan kil thei to mel si lova in ril te po atram to ange bufai om ang kha chum ula tram ne ma kan bar ho mai aniang chu anti a chutia cho te chuma an rik mam lai chuan puar pui tlangwal te po ron thleng to in uparum vunga chuan tong kam tha alo dong songin an lo be vei luama ma se chan na reng an dong lo puton vela chu zon ngalin ngoi reng chuan an let le ngal soka an kaliam nu chuan pasal tha ngur lian a chuan antima mani puar pui ho hian khati khopa thu pha kan choi chung pon tiang khop hian kan chunga an la che du ania keizong kalaya dam thei hau lo mai ka ti anti chuan uparum vunga chuan niemole ke ni aya an len zong na an chapo pui ani ma na le eng po ni sengura kan hriat thiam anga yani hi athiam lo masa zo kan ni si a anti chuan pasal tha ngur lian a po chu angoi zui ve mai boka zanria te bara rei moi tok an chol le nu chuan mei cher te siamin kholam pan chuan an let le ta sanga jing tuk chuan ei hun om vel chuan zo pui chu thleng le to in tlangwal ho te po mani in lam theu pan chuan an peng dar ta sanga uparum vunga le pasal tha ngur liana ero chuan lal in lampan dingin lalpa kham vela hna chan chin zong le puar pui lalpa in alo mi khual dan an soi chuan tilung oi lo viu ma se athiam lo zok an ni masaka wang chuan a upa ho teril rudam lo po a thoi dam tu zoka atangani ni e zo pui lalpa zai dam zia le akhua le tuite a hmangai zia mei thai le chum chia te tan po a thamuan pui om tak ani zia hi akhua le tuite po hian shekarin an lalpa hi an hmangain aza pon za hle ani hunaliama tha an veile meu chuan thlasik hun pui chu ron in her chuakin lo lama bu sengin ramtang rual chin chu an riak fai duak maya khochung lama ero tarchak to lo tele naupang rual ho bak mu tur om lovin aom chun te po chu si halin alak mai lo om khop chuan zo pui khua chu are hian are tlok mai ani ram lama ero nula le tlangwal bu chil pa a han in chai thom tele tlangwal hoklak bu vuak pa han kiu roi te chu chun ni sat wang lai pon are hau lovani sang china le anu than pari pon bu chu seng ve in naktuk lam chuan an zo thei to mai an in rina wang chuan aruk chuan an hlim ve hle ani puar pui lama po puton vela chu bol puin thataka a en kolawang chuan lodam thale to in lal le upa ho te ma chuan zo pui ho in an hu sit zia le ti khopa kut min thlang ngam kha amak kalati ani kapale kan lalpa meu po hi an za thak lovani anti chuan lalle upa telung oi to lo sa chu ti thin rim zual le in zo pui run tur chuan an in buat sai tamup maya zo pui lamin bu seng an zo nu chuan pumoya po online den chen chuan charlui lama sanga vuak tum chuan kang trek chu an thel tlora abula mi panau pangkum som pakhat mel mu ve to sang china le zam puya chuan phur em mai chuan pumoya kang trek thel sa chu an lo rut ve mola akha tok chuan han in fiam nui le bok thinin an hlim dun ve hle mai kang trek an duang tok an thel zo nu chuan sarlui lampan chuan an in phur talua maya tin charlui hi zo puya tang hian chopmakal vel ni in sanga po hi an thahle maya a hlat deuh em awang hian mi po an kal zen lovani
char luyan zuk thlen chuan sang china te thian dun chuan nuam an ti hle mai akha tok chuan an han kuk le roi thinin lipuya te chuan an han zuang lu rile bor thina chutia anaw te pahnih hlim lu tuk chu pumoyan an hmu chuan an khivei suka chuta ao chu han thian khakin naw te u nitlak ma hian kan sanga tur kha kan den man lo chuan a thalo wange lungho kha char khom ula kalai suara khanin da khom don nia a han ti chuan rang china te thian dun po chuan phur em mai chuan apu moya soyang chuan an chengal zunga heti lai vel hian phuar pui tlangwal te po pasal tha zanga ma chuan ron hovin zo pui khorun tum chuan kalan lo siam ve mek boka pasal tha zanga ma chuan anaw te ho chu han fui porin zo pui khuwa in kan lalpa thian pa ngoi puka pranga an ron no chuak ania tin kan khopa le kan upa sai vela fapa ni bok don vela chunga an thil ti kha ngai tu ula za ngai na nei lo mishing an ni a ke ni pon za ngai na an chunga kan lan tir bi khek lawang a khuwa po so kan hal dar vek don nia ati chuan phuar pui tlangwal te chu lo ho lu in phur faran chuan zo pui kholam pan chuan an kal ta mupa sang china te thian dun pon lungan vom khom zo nu chuan an kang trek thel ho chu bun khom ruin lung te chuan an han deng phuan suwa chuta pumo ya chuan nui hak pa chuan naw te u kha chuan a thalo ve hei ka thing tuai sa hi ron la ula in du to kin in deng don nia an ti chuan sang china te thian dun pon an pu thing tuai sa chu in chu titi aron ban thuakin an pumoya chu an ron sut lu lo chau chuani chuta kang trek an duang to ka an den chi nu chuan tui chu sen phutin aphuan tabu bua maya sangarui chantir ron in perzok zok te chu rang china te thian dun chuan han in chu le rak thinin nuaman ti tak zetani pumoya chuan nui hak pa chuan naw te u du tok ri te u mei cher tur te kan siam lok dia manga luimong lama tangin kan man chho don nia in ril te la hi atram theilo emoni local te u tram ne ma chafun hi ibar tlang te ang u khothim ma luimong lam kan pan lo chuan a thalo wange an ti chuan sang chinga te thian dun po chuan an pumoya thu soyang chuan an chafun te chu phorin an bar ta mola phuar pui lam te po zo pui khoram ne na an in ri na luite chu thleng to in an phur tlang hle mai pasal tha zanga ma chuan man mo ngai lo boka kan chobok ang te kha han la khom ula tram ne ma kan bar tlang don nia zo pui khuwa hi a hla to lo boka zanre an mutui wang lai takin khuwa so kan hal don nia an lalpa ero sa chu tu man kut kan thlak tur ani lawang sheom taka hun mang turin kan lal bo ya tan kan hon don nia ati ban chara rang china te pon an chafun an bar zo nu chuan luimong lam pan chuan an chuk zui ve ta nga la sangalian deuh chin ruito lo ta le phar thin an mu te chuan pumoya chuan han sat hlum le thinin rang china le zam puya chuan sanga ken in chu chuan an han in nek fiam le bok thina nuaman ti hle ani thui fe an chuk nu chuan pumoya chuan taya te u idu tok te ang u lui tui po afim tran to abak hi chu ane lu tu karin om to lo chuk pa kan sanga mu zong kha an lo thi ve kani chuan kan lo cham hau lowang le mei cher ta kan siamanga zoi muang in sanga chu kan char chodon nia an ti chuan rang china te thian dun phur to lu tuk chu an za zek to ni pumoyan mei cher tur asiam zo nu chuan sanga chu char ngalin an rin ai tak chuan sanga chu an lo tam hrep mai le nga la an kang trek den na mun an thlen chho le meu chuan sanga chu an rin ai tam ma chu manin changel na chuan an han bun khom rui maya sangalian deuh te chu thlangin an han da sang zunga
mấy bụi tết xem ngal dung in sang ngarep na tur alo siam lok thap to chu pu mo ya chuan an mấy bụi che chunga chuan han khamin sang alian ho chu a han rep ngal zunga pu mo ya chuan naw hruai te pani zezoi talutuk a mu chuan han nui deuh hakin naw teu kha changel na ka sa khom sa kha la ula lungpher chunga khuan lo zuk mu teu chuti lo chu in chawlu tukange keipo karon mu ve thua yang anti chuan rang china te thian dun po a chuak tong khong to ania nge an pumo ya soi ang chuan chengal zungin lungpher chunga chuan an han mu hil ta bora phuar pui pasal tha te pon tu na chuan zo pui khokot chua chu thleng to in zo pui kho ho mut tui wang lai tur chu an ngak thap to a remoi to kan nga nu chuan leng nar ar chu lo khuang alin tlangwal nula ina leng in mang tha thom te chu an hre phave vuaya khuan ni na ar an khuan le meu chuan thom hriat tur aom talo chu vele pasal tha zanga ma chuan ole naw te u intihar ro ule film khur takin mi som khan khuwa hi paltlang ula zolbu ka silaya puwa vele khomor le lama tangin in hi in ron hal tran don nia silai ri ngai chang rengang cheu kang hal ro film khur takin ti chuan zolbu ka mi somli in kalanga an silai zong in khom nuwa zolbu chu in hal don nia ti chuan alo chuak masa apiang in kam ngal zelang mi pasari ta hian in ompokanga zolbuk silai puarwalin in hi in ron hal chove ngalang tuma dimlo tur zopui khuwa hi ading to tur anilo film khur takin kan se anga keni pathum te ro hi chuan lal in lam kan pan thumang anti chuan phuar pui tlangwal te po chuan an omna mun tur theu chu film khur tak chuan an pan ta sanga nie pasal tha zanga ma hi ral ti taka ral rel po hi athiam hle renga phuar puilal pa lal hleya po hian aring tokin du sak po hi adu sak hle ani zolbuk beitur te pon zolbuk tual an thlen chuan din hual ngal vekin an mut tuilo fianan lung te chuan zolbuk chungchu an han vom ri khaka thom hriat tu rom lo chuta ngai thannan ti in zolbuk chung lam chu valupa bonga chuan han vom rile khakin thom dang lam hriat tur aom tak lova chuan mi pahni chulu thlangalin zolbuk chunga an silai mule manrua om ang chu thiar chuang ngal vekin zolbuk chu an hal khuta vut mai chu vele zolbuk val rual te chu ron har ngalin ral tia au chulin silai chu apuang ngal chuaya aron thong masa apiang chu thang ngal phokin zolbuk chung chu natuar au thom tre rong chuan akhatta chu vele khomor le lam ton atang chuan in chu ron hal ngalin zopui khuwa khoral muang thin tak chu natuar rum vong thom chuan alu akhatta reilo te a zolbuk po an hne ngal mai renga zopui val rual te chu an buzola nge an let rem rum tamaya in chu ron hal zelin an pasal tha zanga ma chuan dim anei lo hle mai mei chianen naupang nen a chem rol zet chuan an ti sa chu asa drino chok maya zopui khuwa kholim thin tak chu trap thomin alo khatta nunaw mang ang te chu lal tuala chuan tlan khomin an ri hul maya silai puakero alare hau lo zopui tlangwal te hi chuti mai chuan in pek an tumbik lo ma se zolbuk ber an hne to awang chuan an tan ti ngai na aom to lovani athi bang mi panga vel chu in pe in an bianga chuan ril runan na mit tui chu aluang ngiai maya hlim taka an lo le na thin tual zol te chu thisen thang rimin alo khata a phuar pui tlangwal te la chuan dim na tel hau lo chuan an han nam pai le nok thina an ril ru chu ana hle mai pasal tha zanga ma chuan zo pui lal pa chu lal in atang chuan ron hnuk chuak dorin tuna chuan ni hretawang chu mo phuar pui kho poi soi hlau om zia chu
idam chungin kan lalboy ini to don ani hanti pa chuan musit em chuan lalkham vela chu annui so hama chuta laldo san lama chuan zuang kai dorin ti hian thu an soi zui le nga la voini atang chuan zopui khuwa hi ading to don lovani in lalpa po hi adam chungin kan lalboy ani to dona nangni hoero indu in khosa zui don ania he khuwa ero hi chuan ka soi tawng khan in om zui thei to don lova indu na lam in pan to don nia hanti pa chuan anaw te ho chu in siam zung tur chuan a hanti zui nga la khuaron var chian meu chuan rap thak khopatam ruang chu zopui khotuala chuan alet rem rum maya an thlamuan lai taka bei an ni boka phuar puilam hian nu naw tlema zong le mi pa somvel bak andam lovani rang chinga te po ma taka thovin an sangaman tlema zong chu chumin tuk chuana tan chuan an hmang zui nga la reilo te an phur te siamin kholam pan chuan kal an siam zui ta nga la thuitok fangan kal nu chuan pumoya chuan naw te u i chol lok teng u in man mo bor mai kholam pan kan ni to hi mo nui hak pa chuan a hantia rang china te thian dun po chuan an pumoya thu ang chuan eng soi set lo chuan lungchunga chuan an ipte puite chu an han ngat ve ngal boka pumoyan chang el na a mai han za liau pa an kholaman thlir chu mai khu alo zam na samai le chuta ngun zok chuan an thlir chiang le a an kho chung nge ani ti afia nu chuan han tho halin run kan to kan chi mai han ti zoi sap pa chuan naw te u in siam ngal te u man mo kholam kan panangai a han ti pa chuan anaw te po chungai chang to lem lo chuan kal chu an siam zui nga la man mo ta ka kal an ni to awang chuan nauril tram hun om vel chuan an khokot chualung do mun chu thlengin chuta an kho chung a ruang dai lo le rem rum le an in kang bang lo la in mut khu vut an mu chuan an ril ru an atlang hle mai sang china chuan trap o triau chuan kanu khongai om ti pa chuan kho chung lama chuan man mo bak le chuan atlan lut nga la chuta ruanga mu masaka piang chu en kual zelin reitok fanga zon nu po chuan anu chu a mu zo ta hau lo mai chuta aril ru chuan ral ho hian an mananiang a hanti mol pa chuan a thian telam fin tum chuan akal na lama bok chuan alet le a thian pa te in zone om a thlen chuan zampuyan anu ruang dai alo tra hom chu han mu in man mo tak chuan a pan chho ve nga la a thian pa bula thleng trep ti chuan silai lo puak thua in pumoya ron tlan chemek chu a thing thirop maya chuta sang china te chu ron awlom lomin naw te u tuna tlan chengal ro an ti chi chu silai lo puak le thua in pumoya tong lai po chu top zui chotin a thi chiang ta hle mai silai puana lam sang chi nan a han en chuan man mo lu tukaral hovin an lam an ron pan me chu han mu in zampuya bana chun man chatin thiana kan tla na ngai hanti pa chun zampuya chu an kai zui ngal dora dayan thleng trep ti chun silai chu lo puak le thua in zampuya chu atlu bok le ngal thlopa chuta sang china chuan thiana kati palo hanti zoi sap pa chuan dai lama chuan zuan lu ngal an tuma ma se ani po silai lo puak le thak chuan adar chu ron deng lum sokin an thing thi ve ngal ropa chuta zoi te a han in beng kangin adar chu a han ena thisen tharlam tak chu lo puatin akut le lam chuan an hup nga la aril ru chuan thi thei kala ni lo kadam chuang nge yanga yani hanti mol pa chuan dai lama chuan tlan pai chuang chung chuan aliam zui ve nga la zopuya hian tia anu khoi an lo la om chan chu mi pa la dam chun ang te ti hlum turati an ni anga lo la om khomuang an ni a
an rin lo lu tu ka midang an muta thut kha an mani beile ture moti in an lo kap ta ani sang china thisen bonwai chunga khodai lama aliam lai po chu mureng ma se zui tu mero an om lem lova adam chua zo reng tu ma khan an ring lovani zo pui ru na tangani ni ngot an liam le nu chuan phuar pui pasal tha te pon an hne na chu lomin lalmuala chun an ri hul maya upaka phranga chuan zo pui lalpa kham vela chu an setin reng loin nang lal tak tlai lo hian min ti dan kha ka theng hil i ring reng em ni idam chungin se om takin i huni mang tawang han ti pa chuan chil chu an chak tlora chuta ladu tok lo chuan lal kham vela bianga chuan an beng rile soka kham vela po aril ru ana hle mai bei sei na reng anei talo ngoi renga kun chal chung chuan ril runan na mit tui chu abianga chuan aron luang ngiai ya sang china po ni ngot ram nuaya awa vai nu chuan a chau ta hle mai nim na no ringot chuan ataksa ati chak zo talo thisen alo hlau na sa to nen a be dong ve tanta a ma zo nan thlir la chuan a mu phak chin zong chu ngopui cha tak ve kala ni mai si ril ru be dong tak chung chuan theile theilo chuan a ma zo na lungpui lian ang reng tak chunga chuan an lona ma se lon chuak chi ati chuan alu aron hai ta muai maya chuta a khomu te chu vai ruain reilo te a lungchunga chuan ni khorhelo chuan abok ta thlopa ruam zau kon khua hi fan ai lal ro pui tak ni thin van pui lian a khua ni in kholian tak ani nge a zadeng lal suak vela nen in muthiam lovin lal suak vela hian a u nau te punin ruam zau kon chu arun ta chiam maya ruam zau kon lam hian thei to pin lo beilet ve ma se zadeng lal khothum in fin chu ne lovin atlom ta a van pui lian a hian a u nau fan ai lal dang te pui na ngen ma se sai lo lal te athurual pui ve du lo awangin an pui du ta si lova lal suak vela hian zadeng lal hne na hian kumtin chia a choi ta ani sang china chuan mumang nein amumanga chuan anu than pari chu lo mu in alo ku avong maya chuta than pari chuan taite ka kala hun rem changa kan lain hule don nia anti chuan than pari chu aral tariai riaya chu vele sang china chuan a orol top chuan anu chu han awlom lomin ain aw harta chuta amitan mengchi chu patling rual khat hian an lo kil tu maya kil khata tang chuan othum belbul chuan taya kha ilo harta mo i thi to hiala kan lo ngai che sin iron harle chulom om hle mai itan lo om kan nilove ke hi ruam zau kon pasal tha ngur liana kan ni heng ho hi kanau ten ni hi ti khan chol hadam la kan kholama kan zon hong don chania i hliam la chu anasa hle mai sia itura chel hle mai anti zoi sapa sang china pon kalna tur dang a hriat chuan lo awang chuan pasal tha ngur liana te chuan an zon hong ta a sang china ruam zau kon hovin an zon hona tangani ni ngot aliam le nu chuan sang china po ron har thave to in anu ringot chu angai tuana omin angai hle maya athi chu alaring mol lovani chutia aril ru ringot koma ain ngai tu avung lai chuan pasal tha ngur liana chuan taite hei ilanau pang hle ni ya melan dana tang chuan har sanna tam tak iron paltlang ani mela ram nuaya kan mu chela khan inu kha ilam reng mai boxi inu chu athi nge ni aladam zok ichan chin hriat kan vadu ve taite hanti pa chuna vai bel chu an fop khutul tuala rang china la chuna chan chin chu thupri tha ala ria in engma hriat chu anei to lo thu chuan pasal tha ngur lian chu changin an thodeu hala chuta pasal tha ngur lian chuan taite engma zep tu rom lovania ipa angin min en la
idu chen kan ina hian iom theyang zoi muangin i chan chin chumin la hril don nia hanti pa chuan zolbuk lam chu apan santa a ni aliama kuma veile meu chuan sang china po zolbuk kai rual ani ve to in pasal thangur liana chuan sasang le ral ma chon dan te zirtir thinin abei seilerin phak ba ka sang chinan thashuya nei te chu makati hle maya atuar chelziala mi makti atling amala apalianin atuana rang em mai le ngala an thian Jehova an han in buan fiam ni khuate po hian ama han phale atum tok tur hi ruam zau kona hian an om lovani pasal thangur liana te nu pa po hian an fa pa tak anganga in an shille soi nimi alova kanu kapa tia ahan ko tamai te chu an thinlung ti hlim tu ni in pimangi phei chuan afapa achuan thu hi asoi bang hlei theilo chuani thenom khoveng te po hian nin om lama lo ngai sak lovin an fapa o thin zia thu tun ma in an lo riat vek to awang chuan an lom pui thu chu an in hril non le thin chuani pasal thangur lian ate du pa hian fanu pakhat sia nei in an van duai ta hlau maya pimangi hian nawa pai zui thei talovani an fanu ching pui po hi an duatin rang china nen po hian an in ngai mani zan khat rang china zolbu kai tur chuan kong thang loka luta te thian zaho lo in ro sa thom chu ria in an ding deta luta chuan kan thang ok nge yani Ivon na hi i thalo ani chuan i chak lo khopang hanti pa chuan mei thai fa pa zatona sakhivon lai chu an phi ngenga ma se zatona hi ama to ka chak le phiar tang mai ani awang chuan luta te ang tlangwal sapan tan chuan po hne chi ani hau lo mai chuta luta thin rim chuan zatona chu hnek tumin akutan leksanga ma se atlai man tlat zatona kutum chuan abeka tak dengin atluthum dupa chu vele luta thian te ho chuan zatona chu chil ron ngalin dimna tel hau lo chuan nang mei thai fa pa hian kuti tho venga mamo hanti sap pa chuan an han sirta zota chuta rang china chuan an ti hlum thei don tak ngia la ria in luta te omna lam chu pan thathua in du tok ro in ti hlum thei mai don asin athushima du awanga mei thai fa pa hi tu man om bik lo sin in mu sit ngot hi athangai lo ve hanti pa luta te thian zaho nor son an tum chu mingliana chuan lo ngai thei lovin nang falak son khan eng moi ron soi ve a ti pa ne kan tum chu ati sual chiang hle mai rang china kutum chuan deng ngal sokin ana bokaniang athu ngal nok mai chuta midang ho te chuan rang china chu zuan ron le ngalin anni po chuan an ti sual chiang ta hle mai rang china kutum chuan lo deng le ngal sokin an hlom ngal nok maya chuta an thom ria chuan pathen khat ho te lo pung khom vatin rang china chu an man bet thei ta rama valu paro bonga chuan thin rim mel tak chuan rang chin enge thilom zia hi anti bul muk nu chuan zatona chuan rang china chu lo chan khal thua in thilom zia zong an soi nu chuan valu paro bonga chu thip takamengin luta in vahan zaklo em ve tun nuwa tiang thil hi athleng le ani ngai chuan lalbeng athleng to nge yang avoi khatna ni boka kangai da mang cheu ho ngal ro antibul muka luta te ho nu chuan zatona chuan sang china chu lom thu han hril luamin asakhi o chu chanpui tur chuan an som zui ngala ma se sang china chu na lo du lo na samaya pathen khat lo la om ta chuan sanga wachan mai te u kha zatona pon hliam te tor kha anti chuan sang china po in ngai tu har thut ni om shim chuan sakhi chu pulokin nuivur pa chuan kan chan ta po niang chu
sai po kha ta lom le an ti chuan an nui ta dara an bo ruak rit lutuk po aron thak dang lam zo ta a rang china ten zato na te in an va thlen chuan zato na nu piro te chuan khaya he chu kan pasal tha fa pa ni reng mai ka ti e khai sakhi te la chu ilaron pule nga la an ti chuan rang china chuan hei kan pasal tha in aron o ka ni hi an ti chuan kongka aron lut ve mek afa pa zato na chu an en vata chuta mei e nga afa pa mai lo duk chur an mu chuan tai te tingei mai te kha khai o enge thilom zia an lo ti soka zato na la chuan anu ril ru ti ha hlau tak chuan kanu la hi ilo rile luai thina katlu sual pala lom mole kan chun let liam lung na la khan han ti in thudik chu an zepa anu la chuan phim khur thin tura lom an lo ti le hloya hemizana tang hian sang china le zato na po thian tha a in chuin an in kop zui ta chot nge ani ni le tha te poliam ve zelin ruam zau kon khuapon ar kai den zan chu mang ve in nau pang pon to thom te chu an ri chia maya tira mei kaya ti te sakebu kalua ti te le pang o in zial tiri te chuan ruam zau kon kholai chu lua khatin mitin mai chuan nuaman ti in chu thlayang no hul mai chu an hlimpui phiana chun zom le tur